Awle, vawiin F Mapui FTH New channel thlirtute chibai ule. Vawiin chu hei thlai chi kha ka thlai chi thlak kha ka cover lova ring thar kan tia lai hi kan hal leh a, tlem azawng kan ti hu khanghu huan kha nia khanghu te a awm em tih te kan en dawn a. Hei ruah hi a lai khawp mai a, lukhum kan khum ange a sa ve nek a nia. Khatia TV a a hmun a lo en a ni sa lo ang kha a ni lo a maw a hmun hi chu sa ve a hei hei a chhuk thlang a mahni hian thlai chi chu an thlak tan a hei ka thlak leh dawn a kar leh ah thlak ila ka ti good friday zawh law law ah thlak ila ka tia good friday tuk ah te khan kan thlak a hma khan a tha ang reng riau mai a nikum a mawni mawni le nikum hmasa a ni maw kha kha nia good friday zinga tuh te hi tha duh te an ti nghe nghe maw thenkhat chuan ah mahse good friday zing em em chu a ti lo tuk kha a ni dawn a chuan eng pawh ni ta se khang hu khu hei mi sa viau na chungin kan zu khang hu lak tur a awm em tih kan en chhin anga nikum a kan vlog a rawn lang thin. Kan khang hu phun ho kha lak theih ve der tawh a ni. Mai ban chi mai ban chi kan tih ho kha kan tua la to lo tura ka ngai a e rawn to der a nih hi teh sak te hei mai ban chi ho kha kar hmasa kan tuh kha a ni hei rawn to der mai hei ban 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 ban. Thirtute an lo hriat atan hei khanghu hi mak khawp a ruah sur loh lai te hian ruah an sur zawk te an chawr chho a hei hei chawr hei maw ti hian chawr ta hei chu la tel lutuk a lak chin lo ta lak dan tur kha ti hian ni mai te en te lo la dawn te le ti khan ni mai a nuam ve le khanghu hi mahse kung hi teh em a hei chu hei hei lak tur hi kar leh velah chuan lak a nuam tawk chiang heng chu maw peih hi ngai ve khawp a khanghu la tur pawhin khur a mawng thleng khu thlen thlak tho tho ngai. Ka peih lo ti ta ila midang la tu tur dang an awm chuang lo chuvangin hne miah lo ila kan thil tih hi ning miah lo ila chuan a hlawh hlawhtlin chin hi awm ve ka tia hlawhtlin tih mi ngaihah hlawhtling phiar thur lem lo mai ila heng te pawh sang em hi chu la tawh lo ang e khulai khu tlem chu lak tur la awm khang hupui hei le hei le. Hei le lak tur chu tam a ni ka la vek dawn lo pawh ki chu ka nu ti thei dek dek tawh chu ka la vek zel mai ve reuh sin thiam lem lo a bal vel pawh hi mahse formula tam awm lo em mai ka la ve zel mai sin nang hi chu zuah hriang aw. Khang hu hi chu tui ve em. Hei te pawh lak loh la awm nual mai ni. Han han la pawp pawp ange. Khang hu vai. Te phei chu hei rawn chawr tur la awm thing kan in luah la lak hun lo deuh hlek a ni hei maw a rawn la ti tut mai a la tui dawn chauh a kung a kung a dih mai hi ka duh thin a helai leh ram hi kan nual ang e a zik hi kan sik ang e. Tikhan hei ka la tam hman lo a video lak hi chuanin kan chawl a kan tia tian hawi phei ila saw lai phei zawng zawng saw kan la leng a saw lai phei zawng zawng saw kan la leng a khu lai chhuk zawng zawng saw kan la thla leng a engzah nge kan lak. Uluk deuhin a thlir dawn e. Video a kam chu hna hi thawh hi buai thlak a, a tam zawk hi kan la lo thin a. Engmaw changa han vlog hi thlir tute min lo hrethiam ula kan lawh hei hmer khat kha rei lo teh khan hmer khat kan la teh tan hei bazar ah chuan heng te pawh hi sawmnga te ni daih daih a ni aw chulai te chu nih chu helam ruam ah kala hei hmizat hi kan ti leh khitah thlam ah kan phawrh ang kan lak ho kha awle ni sa a. Hau tak ve ngat ngat khawp mai hei. Min lo thar tem in ti ringawt chi pawn lo feh ve kha ngai nia aw. An thian tha deuh em min lo thar tem ve la an ti thin a feh ve loh chuan hei chhun thi nal tuk a nun a nun a nun e. Eng khitah thlam ah kan chawl anga enge kan tih hei helai mi kan la leh lawng a kal pahin no tha em a hei hi. Kal hemi nen hian la leng e. Mizo chawhmeh chuan tui ka tih ber pawl ni tawp mai ni kei chu. Ka ei fuh phei chuan sa ai hian tui ka ti zawk a man chu aw tih thei a ni. Chutih khawp chuanin ka ei fuh hian tui ka ti a. Mahse pum lamah hian hei eng nge ni ni huk te awm ve thei pumna ul ul te siam ve thei ka ei hnem lutuk a ni chu hei ai chuan han dai det se ti ila kan thu lo em mai a a dai loh pawn a pawi lo ni sat avanga thawh loh ringawt pawh a ni chuang lo maw. Aw ti vel hi an la khawm ve leh anih chu aw rei lo te chhungin hmm an thu duai nge aw ha hui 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 hmm ai ha hei heng hi ni ta hian hei han ngaihtuah ula mahni thar chu hlu a hlu ve em em a ni hei a rim pawh tak tha minute 15 20 vel chu kan darkar chanve chu kan hmang lo deuh tawh. Hemi chhungin heti zat hi an la hman a, a ropui khawp mai. Intih theihna tham a ni ti dar ang. Hei hi aw ka kha ni ta a ni. Chuan khilai ring tharah hian kei chuan an tuh thin tho ta a theh te pawh an theh ta behlawi aw ka tih eng nge kha bawkbawn sam tawk tih ang chi te ho kha khilai ring tharah hianin ehh. Eh eng nge eng kui kha ka tum a lei tha ka pawlh vek tawh a ka siam vek tawh a chu chu vawiinah hian han tih leh hram ka tum a tin tomato huan ka tlawh tel bawk ang a hei hlawhfa te kan ruai ve thin a an lo tifai a a rei tifai hi a hau tak khawp mai a hei a chan ve pawh an la tifai lo helam hi an ti ve leh dawn a se fur hma te chuan Fai hman tur a ngai ang. Ram ar hi bul ka tan a tih zo ar pangai in bul tan ang an tia chhuak huan a sawr ka dah a mawi khawp mai. Hei theihai hi a zia dawn khawp mai hei bul a rawn tan der mai a ni awle nisa lo lai hian tel ti lawk ang. Hei huan kan rawn tih lan hian Thlai siam te eng emaw ang chi te hi ka thiam reng reng lo a, a thiam te ka zawt a, ka tawng hmang te pawh i lo dik lo nual in ka ring a. Marawh chu a thiam te rawn chen loh mahni na risk ngai a awm i experience a kan hlawhtlin tak te a awm a, kan lo tih chhin a khatiang a kan hlawhtlin te a awm a. Fanghua nisa hnuai an lak hi chu a cho na bik Louis a vung vung mai a, hai mup mup thei a ni tih than loh chuan hei Aizawl boruak te chu lo nuam ta hetah phai deuh ah te kan han kal ta ti mup ta. Hei hi Mualpheng atanga a chi min rawn pek thingthupui a nia. Hei hi ka phun thin a bazar hi ka phun nung thei lo reng reng midang pawh ni tho ka lo zawt thin a. Phun nung thei lo a chu chu keimah experience hi a tui ve te tan kan share duh hrim hrim chu thingtupui hi thlai phun nung har lutuk a nia chu chu vawikhat chu kan nu nen khan varanda kan kui ta a rah tla tawh hi khat atang khan rawn nung ta kung khat kung hnih kung thum kung li kung nga vel chu ka phun nung ve hei hi sang lutuk dawn ka ti ka rawt a tah hian polythene ka bun tir a hei rawn chawr ve leh nghawng tawh a. Hei thingthupui ko te chawi zel turin ka duh vang khan kan ti ve ringawt a, hei te pawh hi ka experience ve liau liau ta tang hian a rawn chawr ta vak mai a ni ti hian tha ve khawp mai kha kha kan share duh mai mai a nih chu. Hei hawrti tanga ka thil dawn a nia, a la rah miah lo va, a la rah miah lo a mum lian deuh chi nia an tia vai ho hian vai thei an tia tui lutuk an tia hei tiang ho hi an par thin a hei tunah pawh par tur deuh chu awm ve deuh a ni ang hei. A mum pel pul a rah ka la hmu lo reh reh lian ve tawh khawp mai. A in dip a kan tum vang pawh lo kan han phun ta a in dip duh khawp mai. Chuan cheng kek ram tla hi kan hmu a kan kar atangin kan phun ta helaiah hian kan motor enkawl thin tu parem a phun a nia hei hi. Hei lo rah ve tuar mai cheng kek te hi. Hei tha ve khawp mai heng rama mi kha kan kar ta a te kha hei chiah hi kan ti nungin ka hria hei la hmin lo deuh a tikhan in bulah cheng kek kha awm ve reng mai dawn tihna ania helai lawk hi kan thlam kha a ni tawh a chuvangin peih ve tih ve kha a tih chi ni em ni lo em chu ka hre lem lo kha tih kha kan ti ve nasa a ni tih kha. Kan sawi leh zawk a nih chu hei avocado hi eh nge thaw bat te an tia khawchhak lam deuh hi chuan avocado ania hei hi hei vawi khat mah hi hemi lo pawh hi kung kua vel hi ka phun nung a kan ei bang te tikhan a tha ho te kha ka ti ka vit a internet an tiangin hlawhtlin a har khawp mai a a hria deuh khan min han hrilh ula ka ti khawp mai a. A buai thlak khawp mai avocado hi chu. Tah sawn pakhat chu a par ve chu zawng chu ni mai a, kung puitling hi pakua vel ka nei a, ka rawt thin a, a thih tual loh nan an tih vang ka rawt vek a tikhan a rawn chawi a hei a rah chuang lo reng reng a mak tak tak a ni. Hei thenkhat in min hrilh dan chuan ti hian a rah duh nia chu ti kha ti te an ti thin a, lei tha te pawh kan dah ve thin a, nia tam tak pawh nia an intiam ang hi an ti chuang lo a tih ang deuh kha nia hlawhtling vek thei lo va, nia thil zawng zawng hi mahni kutan awm chiah chuan ka ti rang a huanah ka tiang a ka tia kan ei zo kha kawi an rah kan phun darh te kha nuam ka ti lutuk a, mahse khat mah hei la rah lo tah sawn par pakhat a awm a. Chu chu Pathian in rem a tih chuan a rah turah ka ngai a nih loh chuan heng te phei chu hei te ro ta hei ti hian ni ta helaiah hian a chhakah hian pakhat a awm bawk a kan rawt a ti hian a rawn chawr leh a chu zawng chu a ni mai a thil ropui vak phei chu a awm lo a avocado hi neih ve ka chak a ka duh bawk a keimah pawhin a hlawm teng ka lei thin a chaw tan ka nu nen hian kan duh zual a ka ei nasa khawp mai a salad ah salad lo ah pawh chaw ah te ka chawm a maw zahpui awm khawp in ka duh a amaherawh chu. Hlawhtin har khawp mai, avocado hi mak ka ti, hei te pawh hi hei tian a rawn tiang a, a rah leh pawh ka ring chuang lo a, hei te pawh hi chu rawt leh daih tur ni ka ti a, hman chang hi chuan chem hriam ken hi chuan kan rawt ve zel a, chuan Pu Joseph El Ralte ah thlai chi vel a chah kha hei hi Myanmar ti mai la Vietnam lamkhuang an tih ang chi. Thlum deuh ang chi kha nia. Helai hi kan phuntu hian a zir lo nge ka hre lo a, hei zawngṭah kung bulah hian a lo kan lo dah fuh nge ka hre lo kan lo hre lo. A in dip zen ta daih mai a pawi tak tak a ni. A rah ve tho tur a ngai la. Ramhnuaiah pawh in dip deuh deuh hian a ṭo eng lo tho maw. Ar in hi ka sa mahse ni vawiinah chuan ar in chu an eng lo hei keimah sak ve liau liau ar in ania hei ka thian ten min pui a ka sak ve ania ka thiam lem chuang lo thiam phei chu mistiri hi fel tak tak an awm a rawih tur hi an vang khawp mai a buaithlak khawp mai. Ramah phei chuan thawk tha duh pawhin awm ang loin ka hria. To bawk si. Mahni ka ti ve a rangva ka lei a photoshop atangin an ziak chawp a maw. Tomato huan. Hei ka tomato hi vawiin chu hei kan lo mahni khan mai chi ka kui a hei greenhouse ah hian a lum tha em mai ka tia ka kui a lo tiak tha khawp mai hei mahni ka kui a ni hei mai chi tha ho kha a lian chi ho kha lian khawp mai an tia hei hi ka kui a tui pek ngai dawn a dah chhuah ngai dawn a ni tomato hi an lo leh lawk ang a chuan a mawng hmarin kan hawng a thlai kui ka la duh bawk si ka indaih lo em em kan tomato hi hei duh ang hian a hrisel tawh vak lo va tin zep thu cheng lo ka thiam e tihna ni lovin a ti thang ber keimah hian saw te kan nei ve a ti hian inrinni ah te ka awl ni ah ka kal ta khami ringawt atan kha chuanin enkawl thiam hi har khawp mai a hmar chu hei te chu rah chu lian deuh theuh mahni khan ka risk tir a Lei tha in lo vur leh rawh ka ti an vur a hei a rah te pawh a lian a mahni khan a rah vak a a te lutuk a ka paih hman tawh si lo keimah ka awm si lo a zir tawp zan tih te nuih theih thil tih te kan buaipui ngai ve bawk se chumi kar laka buaipui chuan hei tiang deuh hian heng te pawh hi tiang hi te reuh te te khan a hmin phah ta a rah hnem avang kha a ni ta a rah hnem ta kha kha thenkhat chuan mithiam te chuan paih then tur a ni te an ti hial a ni. Khang hmunah khan ka awm si lo a, buai thlak lutuk a, ah kan huan nghak te a zawng zawng rin vek theih hi ni lo a, mahni hian kan ti ve nawk nawk a ti hian heng te hi vawiin chu ka rawn vlog tel ni ta sela tlemin ka luna deuh a nisa ah nisa kan tuar nasa deuh niin ka hria ti hian kan tir hian ak reh leh mai a mi ip te hian ak ṭung ṭung mai ti hian ti hian ak zawk anga. Lawh chhung a rei lo tur ang a la nakinah kan tomato lawh te pawh hi kan rawn ti lang leng a ti hian tomato kan nei a ti khan khang hu leh tomato kha a in sul pel leh chiang a open air a mi tur tomato ka kui leh bawk a inah sawn hu taka ring thar a ka dah tur tomato ka kui bawk a chu chu ka rawn vlog leng a vawikhat tomato ka phun ang a open air hi ka la vawi hnih chu ka ti tawh ka hlawhtling lo a chuan enkawl tun awm lo a cyclone rim a lah khan ka buai vak mai a tomato ah khan. Chu zawng chu ni mai. Cyclone Rimal tomato ah khan hei chung hi min tih thler sak vek a Cyclone Rimal khan open air ah ka tia enkawl tu mumal ka neih loh lai kha ni bawk sia ka buai vak mai maw chu chu kan sawi zawk a nih chu chuan tomato hi kan lo lawk nge um um ka tui pek leh ngai dawn tawh a mai chi lian hi chi hi tomato kan lo nghal a remchang em em vawiin chu eng emaw zat lo awm ve hlauh mai a lo la la hnai aw aw hei nuam ve riau sin khang hu nen tikhan tomato nen tikhan ni mai A chhak hian lo leng e aw. Vawiin kan feh chu indaih lo na khawp mai a, in lamah tih tur kan lo nei ve deuh neuh neuh nen. Umm Khang hu hi hei Khang hu hi hawn tur Tlem azawng kan zu la a, chhem deuh khan tlem thun mai ang aw. Aw ni sa khawp mai. Awle tihian hetah hi rawn la hnai rawh. Tihian tomato nen tomato vawikhat ei vel chu kan thar ve leh a. Umm an aw. Kan hmuh leh tomato chuan helai hi vermicompost leh cocopeat mahni khan kan mix tawh a a te ho zawngah hian eh a te ho zawngah hian ah samtawk kui ka tum a a lian ho zawngah hian bawkbawn hi a tih loh chuan a hnuah hian hriat a har ka ti a kei chu phun sawn hi nuam ka ti zawk mah a chuvang chuan tah hian an ti sa tah hian ka phum pawp pawp mai dawn a ni tihian bawkbawn chi ka dah a. Tam khawp ang. Tia kan kui loh ho zawng hi khutah kan theh leng a, kan theh loh ho zawng hi kan kui leng a. Chu chu ni mai. Umm vawiin chu kan thawk tha khawp mai. Khang ho khan i me hmarcha pui nen hian an ti dawn a, a sam tawk kha tah khan eng emaw zat kha kan kui leng a, heng sam tawk helaiah hian hmarcha pui zawng chuti chung kan ti dawn a ni. Aw tikhan ni ta se ka channel min lo thlir sak tu te chungah lawmthu ka sawi hei ka van nei khawp a ka sawi ang deuh khan tomato te khanghu te hi kan han hawn ve leh dawn a ni a. Mai chi te kan tih a mite chuan an tuah kei chu ka kui a kui hetia han phun leh kha han phun sawn leh hi tha ka ti riau mai a keimah chuan ka experience ah chuan kui leh tawh hnu kan phun leh hetia kan kui an tiak a kan phun leh hi a thang duh bik in ka hria thlai hian khawih hin ngei in ka hria keimah experience ah chu chu kan sawi ve deuh a nih chu. Pawilo pawilo aw ti hian ka thlai kui ho kha an ti ve leh ta nih chu eu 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 e hi kan pek lai pawh rawn thang nghal su su mai kar hmasa ka mai kui te pawh hi khu rawn tha vek tawh a lawm awm khawp mai tin an tiang a tui hi luang zui anga luang chhuak thei a awm loh kha chuan pawi ve ta e thei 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 khai khai eheu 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 awlsam lutuk a ni hei hian tia pui anga aw heti kher kher a kei chu thian kan zul nam lut leh hram a a thlai chi ho hi tihian a rawn chhuak tui na englo ho kha maw. Hei chi hi hmun thimah an tiak duh a lum leh thimah tiak duh a an tih tur a ni hi vermicompost hi hei hei hi vermicompost a ka kui ho bik kha ania an tiak hma bik an tih thin avang khan vermi siamtu han nih manah khan ti vel a ko a pit nen ka ti hei a rawn chhuak pur pur mai khu a khan hei hei te pawh hei a rawn chhuak dawn chiah mai chi te pawh maw mai lo chi te ruah sur leh englo ah. Sat nasat lutuk chuan umm tikhan umm vawiin ni chu kan hmang tha khawp mai a tikhan hei lei tha hi ka la stock a ti hian nakinah green house a vur leh tur ka tia nuam ve mai mai khawp a ti hian nikum hmasa te khanin ah cement bag ang chi te hian ah samtawk te kha kan lo thin a ni a nuam ve em em a ni hei mahni thar bik a kha chu maw. Mahni thar bik te hi a hlu a, mahni thar han tih ho ania. Thiante nen kan inthiar a, ramhnuaiah kawng sira kan inthiak kan han inthiar pawn keimahni ek bik hi chu kan ngaisang bik tlat mai a ni tiang deuh khan kan duat deuh bik ang deuh khan mahni thar bik hi chuan ei ila ek te hi nuam bik a nia aw chu chu kan sawi nih chu ale in lo thlir ve thin avangin ka lawm a, a thiam pawh ka ni lo ka tui a, a nuam ka tia ka nuam tih zawng tak a nia. Chuvang chuanin min lo thirsak thin avangin i hnenah pawh lawmthu ka sawi a ni. Umm.